Awle, Tuinung lui chhungkua te, min lo thlirtu te, min lo ngaithlatu te, in zavaiin a rawn kan bawl kan Lal Isua Krista hmingin chibai kan han buk leh a che u. Hei tunlai mahni hnaah kan buai zual lai a ni a, naupangte exam an hmachhawn tan a, question paper te set a ngai a, chung avang te leh keima mimal hna avang ten ka buai deuh avangin video kan rawn ti chhuak khat ta deuh hlek a, thirtu leh ngaithlatu ten min lo hrethiam dawn a nia tih kha ka han sawi hmasa duh a ni. Awle tun tumah chuan North Korea prison camp a Isua ringtu Kristian a nih vanga tang mek hmeichhe pakhat chanchin kan ngaithla dawn a, hei hi Amah hmeichhia sawi angin kan rawn sawi dawn a ni. Kan thulakna hi C. Lalnuntlinga, Editor, Christian Outlook Online a ni. Keinin zalen taka Pathian chibai kan buk a. A rawngte duang anga kan bawl theih laiin khawvel ringtute zingah hian chutiang ang remchanna nei ve lo tih duhdahna karah harsa tak chunga Pathian chibai buk tunah hian Open Doors tena an puan dan leh an sawi dan chuan Mi makta duai 340 chuang vel tih duhdahna karah rinawm taka harsa tak chung pawha Pathian chibai buka Pathian rawngbâwl an awm mek a ni. Open Doors tena 2021 World Watch List an siamah chuan khawvela Kristiante tiduhdahtu ram a hluar bik ram sawm an sawi a, chung zingah chuan North Korea, pahnihna Afghanistan, pathumna Somalia, palina Libya, pangana Pakistan, Parukna, Eritrea, pasarihna, Yemen, pariatna, Iran, pakuana, Nigeria leh sawmna, India te an ni. Tichuan, tunah hian North Korea ram hi Kristian tiduhdahtu rawng ber leh khirh ber khawvelah a ni chho mek a ni. North Korea hianin Kristian mi leh Bible kawl chu thihna khawp sual anga ngaih a ni a. Pathian biakina inkhawm te chu an tan van a rah ang a ni. Kristian an nih pawh hi midang te an hrilh ngam lova, an fate pawh an hrilh ngam lova. Ramhnuai pukah te, thinghnuaiah te a rukin an inkhawm thin a ni. Awle North Korea rama Kristian awm zat chiah hi hriat theih a ni lova, a chhan pawh Kristian te hi a ruk thei ang ber a, midangte hriatpui lo tura inthup tlat an nih vang a ni a. Hetih lai hian Open Doors chhuah dan chuan mi nuai li bawr vel an awm nia chhut a ni a. Tin tunah hian North Korea hian zel tang, Kristian zel tang, Kristian nih vanga zel tang hi, Mi sing nga atanga sing sarih, a then chuan nuai khat te pawh an ti bawk a ni. Chung zah chu an awm mek a ni. Tichuan tunah hian kan sawi tawh ang khan North Korea prison camp-a Kristian a nih vanga tang mek hmeichhe pakhat hming thup Chanchin kan ngaithlang a, ama sawi angin a rawn sawi dawn a, a sawitu tur hi nula Stephanie a ni. Tunah i lo ngaithlang u. Ka hming chu Prisoner 42 a ni. Hei hi ka hming dik tak a ni lo. Mahse North Korea prison camp chhunga ka hming min phuahsak a ni. Zing tin Dariat-ah 42 tiin ka hming an lam thin a, ka tho va, mahse tan invengtu hmel chu ka en phal a ni lo. Ka kut chu hnung lamah ka dah a, indawpna room-ah ka kal thin. Min vengtute hlimthla chu hmu thei mah ila, an hmel en anga awm ngam a ni lo. Heng thil hi nitin ka hun hman dan ni mah se, hlauhna ka neih a reh thei lo. Min ko chhuak a, min pet a, min vuah a, min beng bawk thin. Na ka tih ber mai chu ka benga min beng thin chu a ni a. A chang chuan darkar tam tak a kiu vawng vawng a, nilenga a kiu vawng vawng chang te a awm hian. Mahse, tun thlengin ka la dam ve hram hram a ni. Zingtin min dawpna room ah darkar khat vel zawhna ngai min zawh chiah a. Engvangin nge China ah i kal? Tute nen nge in inhmuh? Biakinah i kal em? Bible i nei em? South Korea mi nen in inhmu em? Kristian i ni em? An tih tur an tih zawh ah ka tanna pindanah min dah let leh a. Ka pindan boruak chu chhunah lum em em a, zanah a vawt leh em em thung si. A hreawm takzet a ni. Ka pindan chu a zim em em a, chhut theih chuk chukna a ni. Mahse, chuti chung chuan rei tak chhut an phal lo che u. Ka chhing tha thin a, ka kutin lei ka nem pah bawk thin. Tuna ka awmna mek hi mihring tumah tan khawsakna chi zia zang a ni lo. Mahse, min vengtu ngaihah chuan kei chu mihring ka tling lo. Ramsa ai pawha dinhmun hniam zawk a ni si. Ramsa an dahna thin bawm chhungah khung ang chauh ka ni a, kawngkhar rit leh nghet tak ri riai riai mai chhiat chu ka chan tawk a ni a. Ka awmna hmun chu ka hmuh hleih theih lova hmun thim leh tawp a ni bawk. Tanin thim takah chuan keimah chauh hren ka ni a, a chhan pawh Isua zuitu ka nih an ringhlelh vang a ni. Indawpna room ah zawhna min zawh dan atangin thil awm dan an hmu thiam tlat. A chhan chu Isua ka hmangaih si a. Kristian ka ni em? Ni e, mahse, sawi chhuah thiang si lo. China Kristian ten min tanpui tih ka sawi chhuah chuan rang takin emaw, muangchang takin min that ngei dawn si. North Korea awm ka ni a, Kristian ka hriat hmasak ber chu ka pu ni. Chutih hun lai erawh chuan ka hrethiam bik lo. Chawlhni a lo thlen hian pawnah nitin kan hnathawh te chawlhsanin in atangin chhuak a infiam turin min ti thin a, a chhan ka hre lo. Ka duh loh pawhin min ti lui tho thin. Chu chu chawlhni kan hman ve ngam dan awm chhun a ni. North Korea ah chuan an chhungte, an fate pawh Kristian an nih thu an hrilh ngam lo. Hek an nih chuan thah hial an ni thin. North Korea ramah ṭam nasa tak a tlak avangin China ramah ka tlan bo ta a. Hetah hian Kristian ka tawng leh ta a, anni nen chuan kan inzui chawt a. Mahse, Lal Isua chanchin min hrilh ngai lo va. Mahse, an inkhawmna ah erawh min hruai ve thin. Zan khat ka hmu mangah ka pu ka hmu a, midangte nena an thu kual lai ka hmu a, a laiah chuan Bible a awm a, an zavai chuan an tawngtai rual bawk a. Ka hmu mangah chuan ka pu hnenah, Ringtu ka ni ve tawh asin tiin ka au chhuak ta a. Chumi hnuah chuan Lal Isua hnenah ka nun chu ka hlan ta a ni. Mak tak maiin ka hriat hauh lovin North Korea-ah khan Kristian chhungkua atanga seilian ka lo ni reng mai tih ka inhre chhuak a. Ka chhungten min hrilh ngai lo. Mahse tun hnu hian min zirtir dan leh an nungchangah khan ka hrethiam ve ta chauh a ni. Nikhat chu China ram khawlaia ka kal laiin Ka bula car dum lo tlan chu a ding chuk mai a, kei chuan thil min zawt dawn a nih ringin ngaihthat lohna pawh ka nei hran lo. Driver leh mipa dang motor atanga lo chhuak chu anni chuan min mam betin motor ah min pawt lut ta a, min tlan luhpui zui ta a. China ram zel a kar khat vel ka awm hnu chuan North Korea thuneitute hnenah min hlan zui ta a. An mi man te an dah lailawkna hmunah min dah a, ka thawmhnaw zawng zawng min phelh sak a, ka taksa zawng zawng uluk takin an dap a, thil dah thu ru ka nei leh nei lo an zawng a, a bik takin Pawisa thuhruk ka nei leh nei loh an zawng ber a ni. Hemi hnu hian ka sam an tan bul vek a. Dan in pindanah keimah chauhin min hnutchhiah zui ta a. Chutah thawmhnaw dang inbel turin min pe a, mahse ka ha tawk lo hle. He thawmhnaw hi ka tan hma a lo tang tawh thawmhnaw hak hlui a nih a rinawm. Heta chang hian a ni hming thar Zeltang 42na tia min koh tanna chu ka kawr hakah chuan 42 tih a inziah avang a ni. A nih leh Zeltang 42na chu engtin nge awm tak ang le? A thi tawh em ni? Thah a ni tawh tihna em ni? Rilṭam a thi nge vuak hlum a niang? A chanchin hriat theih rual a ni lo. Mahni chauhin ka tanna pindanah chuan ka awm a, ka khua a har tak zet. Tang dang an awm ve tih an aw atangin ka hre thei a, mahse ka hmu thei si lo. Ka hmuh theih chhun chu min vengtu hlimthla te, ni leh thla tlem te, ka pindan tukverh teh reuh te atanga eng lo rut riai riai te chu a ni mai. Ka tih theih chhun chu tawngtai leh ri lova zai chauh a ni. Ni e, ka zai ring ngam lo, ka rilruin Pathian hla ka sa ngam tawk a, hla chu ka rilruin ka vawng tlat thung. Ka thinlung chuan ka tanna atangin ka pa, ka vanpa chu ka bia a, chu chu ka khawhar min hnemtu awm chhun a ni. Ka kawng zawh mek chu bawngin a zim hle a, mahse ka pa awmpuina ka dawng a ni. Chuti ni suh se, lungngaihna leh manganna nasa takin ka awm dawn si. Engtin nge Pathian hniak hnung ka zui zel theih tak ang le? Ka pan min awmpui lo si chuan manganna chuan ka kawng zawh a ti buai dawn si. Rei ka zawh thei lovang, mualphoin ka phatsan mai ang. Mittui nen ka tahna hmun atangin ka pa ka van ngai che em? Ka pa, i fanu sual tak hi min kalsan suh ang che aw. I kulhbing sangah chuan min veng himin min hliah khawng che. I thlamuanna thla hnuaiah min dah la tiin ka tawngtai thin. Tunah hian North Korea zel hrehawm takah hian keimah angin Kristian sin sarih atanga nuai khat inkar kan tang mek a ni. Eitur mumal kan dawng lo. Nasa taka sawisak kan tawk thin. Kan rilṭam luat avang ten chuk chu sa te eiin kan inchuh hial thin. Hnim hnah chhung tui te kan dawng a, sawisak hlum ei chhiat vanga thi leh hnathawh nasat lutuk avanga mi tam tak in kan thih phah a ni. Dam khawchhuak an tlem thin hle. Chung mite chuan Isua an phatsan duh loh vang a ni. Tunah chuan kum khat zet ka tang ve ta. Eng chen tak nge he pindan chhungah hian ka dam thei ang emaw? Engtik nia emaw chuan min ko ang a, che tur leh ei tur ka awm tawh lo vang. He pindan thim tak atang hian khawvel ka chhuahsan ve ang. Tang vengtu nungrawng tak tak te chuan ka ruang chu an peih bo ang a, chutah chuan tang dangin ka pindan chu a lo luah zui ve leng a, zel tang sumli pahnihna a lo ni ve leng a, ka thawmhnaw hi a rawn chhawm ve leh dawn chu a ni si a. He zel run thim hremhmun atang hian an dawm kha chhuak bik ang em? Chauh luat vanga ka tluk sawpna hmunah hian an lo tlu sawp ve leng em le? Mang an vawr tawpin Pathian an au ve ang em? Ka thil tawn rapthlak tak hretu chu mi pakhat, Pathian chauh a ni si. Keimah ang hian. An ar te thih ve mai mai ang em? Eng pawh ni se, min hmangaihtu Krista avangin he kraws kawng hi a tawp thlengin ka zawh ang. Mittui nen pawh ka zawh zel ang. Ka pa inkawng a ni si. Ka tana kawng a ni si. Mi pakhat tal pawhin ka chanchin avanga Isua a lo hmuh dawn phawt chuan chu chu ka tana tawk a ni. Lalpa, a tawp thlengin tuar thei turin min pui rawh. He khawvel ka tam chhung rei lo te hi i tan ka hlan nawn leh e. Khawvela ka nu leh pa te leh thenrual tha te vawi khat mah hmu leh dawn lo mah ila, he khawvelah in nuam leh tha ah cheng leh dawn tawp lo mah ila, vanah in nuam kut a sak lo. Ni aia eng zawk ka nei. Chu in chu mittui nen pawh ka zawh zel ang. Ka pa, chu in chu ka lo thlen hun chuan ka khualzin kawng hrehawm chanchin ka hrilh a cheng a, nangin ka mittui ka mit ata min hruk hul sak ang. Tunah chuan mittui nen pawh Kraws kawng hi ka rawn zawh zel ang. Amen. Ka pa hnen ka then hun ah chuan ka khualzin kawng ka hrilh ang a, ka mittui min hruk fai sak dawn ang a. Ka pa i nen lo hawn ka nghak lel. Chan ruang ka zawh hi ka pa in pan a lam liang a ni. Mittui nen ka zin kawng zawm a ila ka bel hun ni ka chhan dam tu hmel duh awm hliam nu kha puin hlimin hla maw ka rem tawh a tap chungin cross kawng ka zawh zel a ka pa hnen ka thlen hun ah chuan Ka khualzin kawng ka hrilh ang a, ka mittui min hruk fai sak dawn ang a, ka pa i hnen lo hawn ka nghakhlel. Chan ruang ka zawng hi ka pain pan lam liang ang ni mittui nen ka zin kawng Zawng a ila ka bel hun ni ka chhan dam tu hmel duh awm hliam nu kha hmuhin hlimin hla maw. Ka rem tawh a tap chungin cross kawng ka zawh zel a ka pahin nen lo hawn ka nghak. Kan Pathian hming fakin awm rawh se.